Ole zanina trangin pasal thra ke ranga fapa rang ruma mei pui pasal thra kan ti kha kan han ngai thale tran don ani ya kan ti thin darang khana tir hani boka angai nom donim ti te kha kan comment le vek don ya thon thu ngai thang ule mei pui pasal thra rang ruma ziak tu Vincent pachuau bung khatna tlangwala nau pang tak pian dik zai mai mit meng phim kak chuan malam hlatak chu thlir wang wangin akianga chau ti hriat taka thua farnu le anu te hnena kanu chemi kan thleng ve trep to ang kulai dewa khuan riana tur chu kan mel le phot mai donia o atia anu chuan taya min tu te kha an thoma re ta em ni alo ti thung chu tlangwal chuan an thom chu hriat tura to ri lo chu ani hi an be dong ve ta poni ma na lo ti in an thang lam chu an pan le ta lo fing chen velan kal le nuwa chuan korte tui luang kar po thain tui te ina anin sil mek lai chuan an kal thang na hnulama tangin he tai an hnu ka muwe anom hlato hau lowang tilang lang thom chu an kheta tlangwal chuan anu le afanu chu korte nar lam zo pui ngalin engemaw chen an kal hnuwa chuan lunglian tak pa mei tham tia vel tur lo in hung lua mai chu mu in a phena chuan anu le afar nu chu a thut tira tikhan thom chua mi alovin lo thuang cheu min ron thui tama ma e ti in dan man hau lovin an hnulama chuan le ta tui puakal main thoma ria korle lama chuan perkain halo bi takar mai reilo te a chuan mi pathum ron langin pakhat hian silaya huma midang te chuan thal le fei an hum thung chu tlangwal chuan uluk takalo melin a chem hum lai chu a hum het sau sawa chak zetin adok chuak ta phut mai ama saberakal silai hum chu zuan chil ngal ropin a chem chuan han vai kwal puata chu pa chu atre thot chu ta chem chu vai le ngal sokin rang takina persona pakhatina thala thal fanga met bet fel chi atia zuan chil le ngalin chu pa chu anak ru hnuai dewa thuk zetina vai hong le ngal hok bok chu ta sir lama zuang perzui dorin feimor hriam chuan ban chu aron tai thi sar sara ma serang takin feron chuntu chu azuan le popa achem chu avai rizui fuwa bok te thomin zui ngal zatin thil thlen chunga reilo te reng nen mi pathum chu che tho zui thelovin an let hlom tareng mai silai le fungki chu la in amu chu alak saka anu le farnu te omna lama chuan a chho san le ta ani he tlangwal hi zamuak anin mim bung kho pasal thra zakhi na fapa ani ya an khuan mualkil upafanu thang hnemin enin mel du in rin omna thu po an tiam dun thlap to ma sela upachapo le duam ta chuan khokhat pasal thafapa vengo chu mak pa ta na lo du I kholo maya an khotual mi tho ro bonga an khopa thei fapa chu nei tira lo tum ve tlat boxi ani ro bonga la chuan an mi thatna chuang takin thang hne mi chu athlem ta fo maya chu thang hne mi chuan zamua ka chu hril ve in ani zamua ka tlangwal chuak hlot ngai tua thui lu tuk lo ta chuan ro bonga chu thang hne mi lo ti buai to lo turin na vau ve ta maya ani ro bonga la chuan lo hlau bi khek su in sual ta chia min pasal thati sen kai zok le apan eng ki ma lo zir tir to chu ani ro bonga te ang mai tan hne chin hek lo le I hne nu chungin in lama athrian tenan kwa hoa apain chung thilalo mu chuan mai chuan enge ka ti thei chu an la khedon khop ti in thang hne mi pa bula fing thiam takina zual ko ta ani thang hne mi pa la chuan chu tianga mak pa hual soi saka han ni chu ngoi bo puelo tum der silo an lal hne na do thu phuain apasal thra zakhina te chung chu a hek ta maya an lala chuan thudik po hriat masak tum talovin au pathu soi chu alo oi min sak mak mai si apasal tha sa le ral ma alo muan pui thin ngei mai chu na taka tong khumin khuwa tanga no chu a hial avauta ani pasal tha zakhina la chuan chu tiang te hrepa ti sualan nei pu a hriat lo la ya an khuma han ni chu do mai tum bi khek lo le
chu tiang chuan mo kan ti don he khuai kan chua san nga lang ka tel lo hian he khua hian eng chen nge thlen thei kan riang chu ti in lal in chu a chua san ve mak maya ina thlen chuan in siamin an chungin khua chu an chua san ta ani chutia pasal tha za khian an lal ina chua san hnuwa chuan lalpa chu in ngai tua fim le devin thunu don lek lova a pasal tha an khum chia mai chu ain chiru hle a chuti lai chuan a upa thang hne mi pa chu khai lalpa in chir le dewani mo enga nge in chir ngotang ni lalinia i thin rim na chu tu ma a po i hrit tha thelom zakhina khana ngai nep ma zok che ni kha pasal tha ni nei a khelu tuk reng mai akam chuwa ka khana tham lo zia che polang rengalom kha chuak dai sela thazo aom reng chuan mi puite minin nakin loka ilal na phe tha ka tum lowang ti po soi thei ani lo hi an tia lalpo chuan thil ni thei tak ni na kheve ta ni turani langau pa chu avalu pa ko tira valu pa lo then chuan pasal tha za khina te chin chu lo bi zuya kuan chua sanani chuan zuya amuna muna pasal tha za khina chu thaturin thu apeta mi amayani ti chuan valu pa le tlang wal pasari vel chu kalin pasal tha za khina te in lam chu pan ngalin an han thleng chu pon lama thing fa kin lo in do thathlap mai sia makan ti deuh chuan kong khar do na thing chu la sonin in chung an han lu ta ma sela in chung om dana tang chuan an pasal tha te hian kir to lo turin khuan chua san tia chiang hle wal upa chuan tiru man mo takin zui ve nga lang u kan ram valan pel huna nung lama tangin kan ka popanga kan kir le don nia atia tlangwal howero chu an phuru tuklo ti an che zia a riat hle anila taka an pasal tha chim chinan chianga ama do zonga che tho chu thil phur om takha anilo tlat ti chuan phur vak lo chungin pasal tha za khiana te hnuwa chuan an kal tapar para nilenga an zui hnuwa chuan an thom hre phareng ma sela an ramwal an la pel miau lo wangin engtin ma ti an la tum bik lo pasal tha za khiana po chuan zui an ni chu hre reng ma sela an khomi te zinga tu manan ma chon ngam don lo ti ria in angai sak du lo lui tlata an ramwal an pel hnu thlenga an la ron zui zela ni ero chuan lo da thata khua let le nge po atumani ti chuan kal zelin an ramwal chin po chu an chuak trep to kothim ma pel ngei tumin anu puile fa ti chu afui sau sawa zamua ka farnu tle rol chuan chutia khuan chua san ngo chu a het hiam lo hle anu le pa te chu achan zot le trainin pasal tha za khina chuan chemte kan ta na thazo tuna chuan lal fel le thra lal thang liana khuwa kan pananga chuta chuan hlim le him takin kan kho sa to don ani tina chang mai sela meche ruai tel khan ni bok nen chuminia chuan an ram valan chuwa san man don lo ti ria in mun rem la ya chuan an ria ka zan lama po ti buai tu an nei lem lo pasal tha za khina ero chu amutlem hle a atu ka ma taka thovin tuk thuan turte an pe hnuwa chuan barmol molin reilo te akal chu an siam le ni her boy hnuwa chuan an ramwal chin po chu an pel fel theita a mongkon lam hoi chuan kal zelin lo sul ho hun vela chuan za khina chuan an hnung lama thom chu an mani zui tu te an ni ti hre thei main afa pa za hmuwa ka chu han mela taya inu le farnu te lo kalpui char la in zo tur kong chu ka hil vek to cheu kha sol lovin in local ngat donia khoya ma min lo ngak muang suang cheu kalolan har deu point in kal ngat turani min ngai tua suang cheu zui tu kan nei tlat maya kan buai pui lo kanga mong konin thlen main karon phale nge yang cheu atia zamua ka chuan pa chu zui ve du viau ma sela anu le afarnu tengot ram palai le kal san chu thil ti chi ni heksu apa chu film khur tura hilin an kal le ta ani ti chuan pasal tha za khina po rang takalet le in thui po alakal main tlangwal panga alam panaron kal chu muin thing phen atlum lut nga la abulan ron thleng tre pangtia chuan pen chuakin min thui tama ma in kir le dong ya ka that vek don cheu aron ti thut maya an van phu chiang tak pakhat chuan
pasal tha nang chu helai te engei ti aron tin pasal tha zaki na chuan ka thu soi kha alangai renge ti bak eng ma soilo chuta tlangwal chu in mer hrek hrek in thok le khata an bo ta hu maya pasal tha zaki na chuan ama saber chu lo vai thu nokin rang takina person ngala achem vai chuak puat chung chuan nai le thuain pakha chu asat thlep le nok chuta kun soka achem chu dul zon vela vai chuak le puatin pakhat dul chu asat kau hok mai ding chuak le zokin alama chem ron thlok puat bum nan chuan a eu zoka chuta amai thoi thua ka chemina per fel rual chuan ding mar le ngal otin achem chu avai kual zui pop pakhat lu chu a wai le ta nop mai chuti lai chuan pakhatin ron chuk sa ve popin loin her zau ma sela ache sual ve teu hle virazok paina chem chu avai kual le ta ama ron sa thel tu lu chu a per nol mai ani reilo te chungin mi panga chu ada tha fel de ami tha ruang ti ada that fel nuwa chuan an kholam pan chuan let le in lalwan puila la hian zui tirani chuan adu tok mai don lo ti hrechianga chu wangin engemoti adu tatani ma se heti lai hian pasal tha zakhina hian thil riat mi alo pakhat aneya chu anwal upale tlangwal pani in khan dang zo in anma anian ti ani heti mek lai hian thil tlang lal in chung chu are thap mai tlangwal pakhat chau mel taka lal in ron dai lut ve chi a chu thlir thapin lal sai khu ma chuan tlangwal khoilama tanga lokal nge moi ni le dam dap ma se nel om vak si lo hian alo tia chu tlangwal chuan thok han laham hamin lalpa ke hi khuala kaniya da pha lal thang no la tlangwal kani tina chil chu han lem khala lal sai khu ma chuan engtin moi ti da pha khuai ti amni engein chunga thleng lo ti ve ngalin khuala chuan lalpa ni thum ve liam ta khan mong kon pasal tha ten min ron lu chil thut maya khuwa halin kan lalpa pu an hruai ta ani an tia an ngoi ngal thap rei fe nuwa chuan thil tlang lalpa sai khu ma chu ding hluain ka u chu mong kon khuwa ten an man mo ti in han ngoi wanga chu tlangwal khuala lam chu han hoi lein engwang ron lu chil ngo cheu nge ani ka u chuan an poi soi ma sa em ni aron ti le bawa khuala chuan lalpa an khuwa run turin kan tlangwal tam takan thok chuaka chumi ngong zel chu ani nge yang ti deuh dak chunga tin lal sai khu ma chuan ani mo ka u chuan ngam lo chala chila nom ma sa ni chu le engpo ni sela ka u chin chu kan ngai ven ranangai ni chu atile chara upa pakhat chuan lalpa iu chu ngai ven tura om karing to lo mong kon khuwa te hian an poi soi khuwa te chu erle turan om to lo nan an lal chopin an that mai zelan ti khamole alo ti ya lal sai khu ma chuan an lo thatani vai chuan ka ngoi mai bik lowang engtia kholian poni sela ar taldan chi khat chau om hle ne atirum ve al mayani chuti mek line pasal tha zakhina po kha an khuwa mim bung khoda ya tom le ran to leng len ar khuana pu are to viau mai ko chung dai lu tura che chuakin ko chua tangin thui po ala pen man lowang tia tuemo ko chua lam panaron kal hlok chu amuwa arang takena let le a lungdo kia nga chuan alo birutaran mai ko chunga tangaron kal chu lungdo athlen chuan dingin nain ni deu faya zoite in umuak enga nge min kalsan ro bongani ai chuan thi ka du zo ka sin lo kir la min ruai vero ti in na phun sapa a phun thom chu zoi viau ma sela pasal thabeng fing chuan alo khe chiang hle thang nemi ani ti riain muang chang aron ding chuakin zakhiana chuan nemi aron tia thang nemi po chu phun na sa takani pasal tha zakhiana chuan nemi min hlau su keima muaka pa kani atia chu thua han riat vele chuan thang nemi chuan o ka pakhin ti in aron kuwa thlopa atap ta hliam mai pasal tha zakhiana chuan threthiam taka duat taka lo kuain nemi lungai hausu engki ma thale vek mayang atia tang nemi chuan lai nit fai chungin ka pakhin ka kir du to lovani in hena min ruai ve mai ro aron tia
Zakina chu han ngoi vanga. Ole ti khan kir le la zan lai ai thuam then khat ne ni ron chuak do nia. I thei chuan fai sai ken thei ang ron keng bokang se atia. Thang ne mi lom lu tuk chu atra nui hok lo chawani. Ale le nuwa chuan han ngai tu awang wangin chutia thang ne mi arhuai vele don tak sia chuan. Lal chu khoi buai ri lo thazo kina kheta a. Thang ne mi bo zong an buai don awangin an ni lam chu anon ngai ven zui wakina ring talwani. Ti chuan lungdo kia nga chuan thungoi ranin zan lai ar aron khuang ta a. Ko chung lam chu amel deu chen to. Thang ne mi chu arin ai naron lang har tlat. Ma che chu tia ko chung lama thlir wang lai chuan van var nuaya thang ne mi ron kal lok chu amuta a. Lungdo aron thlen chuan pasal thaza khina chuan. Tito ikal thuayang. Mut hun po kan nei mu mal ri don lovania. Kovar hunan zong ngei don chia. Chumi huna chuan thui takan lo thlen man to angai ti na mei cher siam sa tu chi alinan kal zui ta a. Kong rupa ngai zo an ni boka khuan hun nom vela chuan an thleng thui to viau mai. Pasal thaza khina chuan. Nemi i chawem kan thu chol zok don em ni han ti in. E chaw lo ve nang mai chawani lo chuan kal zel phot zo kang halo ti ya. Pasal thaza khina chuan thang nemi chel lu tuk chu makati viau mai. Chuti lain zamua ka te po. An valu pale tlangval te pani atha nuwa khan an kal le ta zela. Apa pasal thaza khina chungai tua viau ma sela pasal thani ya achet sual mai chu aring haulo. Afar nu dar chingi chuan. Kapa chu avaron let har to vele o atile trina. Zamua ka chuan. Chemi ngai tua su aron let vele maya. Tiyan muang changin kan kal bek anga. Kan pantum kan thlen main min ron fin le man ang ati mai zela. Katia pa kal nuwa tangkhan kara zan thum riak le toin an pan lam chu adik nge dik lo po achiang to lo. An nu chu apay na ron chui ol samnan ting chu athel le zau thin bok. Anu le farnu chu an chaw to le ti hriain chu mini chu ma taka aria bu ka sual pui ta. Nialiam vel nuwa chuan zanria bar zuin anu chuan. Taya kay chui pai ka ngai tu ariaw mai. Hele chen ron lang talo chu achunga thil engemo at heng ta ni nge yang ahan tiya. Zamua ka chuan. E kanu ingay tu alutu kani ka. Pasal thaniya angay tu omlovang. Aron lang ve chep to inkaring antiya. Ma selani na taka chuanani po chu angay thato chia abi kalovani. Chutia zanria bar khama buk tuala an mei che an thut bia lai chuan an hnulama thoman ria. Samua ka chuan silai chu lo chu ina lo tin wanga. Chuta thom lo nai zelin apale thang nemi anon lang lol mai. Chutia thang nemi aron telve no chu maganti le ti an mit menga po alang chiang le ani. Chuta zamua ka nu chuan. Taya pa iwahan rei ve. Hey, nemi ron fuay le ngala enge thil om zianita ti in nalo zota. Pasal thaza khina chuan. Han hadam photila nakinain la khevek mayang atiya. Ani zamua ka magtile lombok si chuan thang nemi chu han mel le aral trina. Ani la chuan nui ver chungin alo mel ran mai si. Zanria turte buat sai sak le zungin thim nu fea chuan pasal thaza khina le thang nemi chuan zanria chuan bar veta a. Zui tuan nei to lo bokatin thin thidiain an mu ve theita ani. Atu galo ni chuan ma taka thovin tuk thuan turte an buat saya. An bar kham nuwa chuan mongkon kholam bok chu an pan le ta a. Chuti mek lain mong kon lal in chunga chuan kei ranga pa. Rang lina boral na chuan langong na le ti riat takin an ngui ruai hlom ni ina riata. Rang ruma omlo pei sela chu nui melan chua khat via vin narin om. Ani kei ranga poinaril ruti thoven tumin atrian te lo lama chuak ni tin trina. Lem chuan chok ve deuh ma sela ma ni ring tu tem me vina fam khuwa min han loi san hi chu tor dam maya har sabokani. Pasal trama ni sela ala invai veng tak theiri elovani ber. Tundin huna tak hi chuan mong kon khuwa hi chai thin riman har lo viau nge yang.
an poisoi om lek se chu asiruk lainan chil huk du nge narin om bok an pasal tha an lal phapathi na hi an tuar tlang hle maya puba chula to nge ma sela an torna chu achok mang meu lovani kumpora po alom pa rang lina thina chuana zen na khat hle ti a mela alang theya te atanga in tha mi alova in kop chot an lo ni bok ne tuna tak phe hi chuan riam huma in sa sok lo hi chu aril ruwa po om hlei thei meu lo chun la ya te hian rang liana an phum na chuan kalin lompa enga nge momin kalsan mai le voi khatal i mel mule thena ni se chu ke ma in khosari po ka do nge ya yom lo chuan eng kim hi aruak huai mai zong ani hi eng tikai mo chuan pial ral kong khara kan lain tok le nge yanga chumi ma tan chuan mang thari phot mai o alo tile sup thri a khongai thak thrin tak azet mai lalpa ilal in chung kan ron dai lu thengem ti thoma wang chuan lal le upa ti lai top chatin ke frang nu sang pui chuan lu turin na lo chona chuta pasal tha ti riat tak pakati ron lu tin lal thang lian chuan lo mel wangin kha khoilama tanga local nge mo in ni le alo ti dam tu pa chu pa chuan lalpa ke hi zakhina kania mim bung khuwa tangin i khwai kan ron pan wangani tuala son kan upui fanau te an oma remmi ti ani chuan i khuwa in ben bel ve hi kan du atia lal thang lian a chuan mim bung khuwa mo lalwan pui lala khuwa kha ni atia zakhina chuan oni ti chawalo changin ani chuan engwang ka khuain ben bel du tamai nge mo ini le tin thang liana bok chuan alo zot le zakhina chuan kachunga kan lalpa lung oi tawak lova han om zui zel na chia ka ngai talo devani alo tile mai lal thang liana chuan chin chuak dewa hria tawa han thave ka khuain in beng bel don ani chuan a bul thum dewa tanga ka hria ta ngai ani ka khuale tuitei ka fa te fekan ni maya an thu chia thra ka hriat hian nakin zela tan ro rel dana thiam thei zo kani an tile chuara ani zakhina po chuan adik khop mai lalpa ti in an chanchin mim bung khuan chua san dan dik tak chu a khil fai ta feka asoi zo nuwa chuan upa zamana chuan van puilala zet chu thu dik hriat masak po tum lova mani dai ngul te chu tia wau ngal ngo turem moni ngai le lo ti in lalpa thang liana point alo ni chu mole van puilala du lo chu keinin kan lo nei makanga ni mai lo pasal tha inu puile fanau te chu han ko lut te han mel mai te po lo mu ve ila atia pasal tha zakhina poina nu puide chu ko lutin lal in chung an dai lu chuan thang liana chuan lo mel kwal denin nu pui fanau poinei tha ti khan thamuang takin nomula tuna tang chuan mong kon khomi le sa in ni to inin tur po nak tu ka katlangwal tenen kan sadonia inin nei mai ro chu hei ka upa zual bonga te na hianin lo khosari mai ani yang chu ti in pasal tha zakhina te po chu an lom hle lom thu ti anin thrile luam nuwa chuan upa zual bonga hovin anin zui chuak ta ani chuti mek line thil tlang lal sai khuma point a u thang hnola chu nung damina om to lo ti ria in phubalak ngei chu atum ru hle ma sela ani hi chua u nau dangte anglo taka pathil thir thui ti taka taka chet buan ero chu atum mi alo tharuma nekrala chuan an hne don lo ti achianga thiam taka mala ka ngai ti po ria un po adu rein amit men chung na thil tum chu a hlo tling lo po ani theya ma se eng tika emo chuan mong kon khwa chu atlu chengei turani ati mi amayani apubalak dan tur chu achuna zanina ngai tu ani pera kil tin na dapa athaber ture ro chu angai tu chuak thia mai lo chuta au pa te zinga mi pakhat chuan lalpa mong kon khwa te pon lama tanga kan nek chuan eng tika ma kan nek ne inarin om lova chung lama ko heu dan hi zongila chu wangin chung lama ko heu dan hi zongila fu ber lowang mo aron tia lal sai khuma po chuan thadon le ina han ria ma serem han ruat zui mai dane ro chu a khe chuang der lo
upa te ho nena an thut khom hlek to chuan chu lambak chu soi turan hrelo ani ber mai ti chuan hun liam le hlekin lai tora point palaya tir ve ta than siami point har sanna nei lo boka azan khatna rem thuan soi thei maya thade voi khadral le huna in nei turin thu chu an thlung felta ani lai tora him le phur lutuk chuan a phua chop hla sai na zai le lung thi por thanga chuan cheleng lung lutuk I o lai ame hol muam deu o puaw le ngala I zai to hi chuan pumalet buta ek tum lian pui kan sang chuak le nge thi chu wangin zai ve to lo mai te monga tre bel zo tang nial don lo ti in ani lai tora la in kai zai lo thei kan in emo ka siam mel thain karun chunga kapon pui min dung chir pui ve to don ania in nei zan chu ka ba han chak to mai tak alo ti mia zel sang vunga point nie mi zai mai lo helviau tura ni ngai lo nang po inu pui nei turi men truau ve reng zel thau kha tin por thanga chu alo khak fiam ve poka ani ke rang ero anjinga om ve reng ma sela mi tong tam tak ni lo sa ne apa han chan le boxia engma soilovin alo kiai ve suk ringot zel mai ani rang ruma point thade voi nga chiar liam ve to in ama anui duina trap ngai lo poka lom po a lo kher mai amit meng mol mai hi amu chiang tu te apiang makti ani athin rim ve deuh chang hina mit hual tu pokwal ra hi ron lian sot zelin chutiang ani to chona mel tu te hian no sen mit meng ma ni sela an mel re ngam ngai mi alo maktak mai nan thin phui asungal dup zel mai ani chung te chuan he no sen lo than len hun tur hi anga hel om tir viau loi si rang ruma wang hian khomi telal in loi lu dan tam pha viau reng ani mong kon lal chung kwa te hi an khomi pui te tan an in hong zawin khotam taka lal in mina zongina dai lu an tri khai viau line an niero tu te po ngam pat takin an loi lu thei veka chu lal chung ko du dan chia po ani lal thang liana hian a pu te atang to an lo soi thin kan in chung hi mi te bera tanga lian ber thlenga an loi lu ngam na turin kan in hong zaw turani mi pui te wangalal din hun luwa thei chau kan nia kan nun na le fara nun nei siam tun a hlut dan in ang rengin min siam saka chu wangin din mun cheta ka ding point an mang an an thlen ngam na kan ni nge turani an lo ti thin kha vong tlata chu atakina lan chua tir bok heti mek lai hian mim bung kholama ve thung chuan an mual kil upa fanu thang nemi chin riat lowa bo min mak mai le an walu pa le tlangwal pasari te thina chuan mak ti a hlo viau mai ni liam ven wal to ma sel an la soi chuak fo reng ani thang nemi pa upatrial do ka chuan a fanu chin ngai ven turin an kho then oma te tlangwal tir chuak ve ma sela a mel mule chin ria reng an om lo pasal tha zakhina te azwe ni yang han ti don sela zanria po kha an la bar ho vek boxi ani pasal tha zakhina te la tuk thuan bar nu loka chua kan nia angai na khelo chu a hui pap ringot mayani ani lalwan puila la point aval upale tlangwal then khatte pasal tha zakhina te chunga tir ngot mai kha ti suala in ti viawa a tir ti la chu soi chuak du der lo achan po apasal tha zakhina kha ami te hian ngai na in apem chuak ngot mai po kha chung ko then kha chuan kan pasal tha bera om tak si lawa chuan he khuai sa le ra laka kan him to lawani chu wangin pasal thane thadeu khuwa pem maya tha tian om nual ti arhe ve reng mai box ya chuti lai kar an pem chuaka zui tir han tlang than tir le chu thil dik ni in arhe tlat lo ti chuan hun poliam vele zelin engtin tinemo upatrial doka chuan afanu chu mong kon khuwa an mu thu halo kheta tlat mai arang takalal in pan ngalin lal ina thlen chuan upatrial a chuan lalpa ka fanu chu mong kon khuwa an muani om chumo ruai kir le nge ka du ani a hantia lalvan pui lala chuan engtin nge chu chui riata tu chuan nge mu kan khuwa tangin mong kon de chu anai viau lo ani lom ni engtin nge chung dai mei chia le ngalin him pia la thlen theyang ni oya van har em alo tia upatrial a chuan
nia ruai tuan om ni ngei turan kan tlangwal tual na mu thuaron soi tat tin lalpa chu amel kara van pui la chuwa ani chuan tuala chu han ko tir thuai te lo ti in upatria la point tlangau pa chu tuala ko turin atir zuita reilo te ha tuala po trit mel takaron lutin lalpa min kowem ni eng thil nge ni ta aron tia lalvan pui la chuwa tuala tun hai among kon khuai to em ni lo ti dam dupin tuala chuwa oni e lalpa kani te tloin kavazin zokani atia ani le mong kora chuan he ko patria la fanu thang nemi I mu ti adikem ti na han zot le tuala chuwa o dike thang nemi nge kha ani abiak po kanin be nge lo ti vele amai chu tuala ichiang me mo lalpa chuan ti le ra min tuala po chu abungat ngat mai chu ta van pui la chuwa ole kal to ro le ti in achua nuwa upatria la chuwa lalpa ka fanu ruai kir tur chuan tlangwal ka mamu ani atia lalvan pui lal chu han ngoi wanga ani chuan kan pem thar pasal thale tlangwal idu du panga vel tir mai ta che alo ti vele mai upatria la po chuan ani chuan khoi nge kan pem thar pasal tha chu kan munga lange ti ina chuak ta an in awa thlen chuan khain ommo tia pen lut ngalin pamel fai veng vong mit meng thiep deuh rem rom hian lo chonin khayo kan upa te hlol chu engei du ve tak miala alo tia upatria la chuan han soi ngal phong maila ipuina ka mamu ani tlangwal panga vel ruain mong kon khuwa ka fanu min va ruai sakla ka du dewa ingal tha po ha thon hau lowang an tia chupa chuan chutia nang berinai ti te chuan nial thu om su naktu ka kan chuak ngal mai don nia halo tia upatria la po chu alom hle awan lom om in lo kier le huna ingal tha ha man chu ka pedon chenia tina chuak le ta atu ka chuan tlangwal panga ruain mim bung khopem pasal tha deng thlera te chuan mong kon kholam chu an pan ta ani chung mim bung tlangwal panga te chuan an ruai tu an pem pasal tha chu an la khechiang vak lo hlom bok nen an ne lo hle trong po an trong tlem pha viau mai ani pasal tha deng thlera hi palian lam sa in phut moi tok tak mai fai veng vong tak mai ani ya mim bung khuwa ron pem ma hian khur kon khuwa om thinin ami pat nei chak deuh ma thin nge ni mei chatla fala mu to hi chuan ti lo tur ti hi aching thina tum khatan lal fanu te thian ho thing phura mu fu zui ruin riam nena vau betin an lal fanu chu aswal tamaya a hlotlin mainan wal upa teram chuak holamin an thoman thria chuta an thom riat na laman han pan chuan an pasal tha in an lal fanu sual lo tum lai chu an va muta walupa chuan phi son mai han tuma an ni la chu alo thin rim na samai si chu walupa nen chuan riam nen in be chia min pasal tha zong na chuan wal upa chu athata chung thil vela wang chuan khur kon khuwa chu aron tlan chiat santa ani ti chuan kalpar parin pasal tha thlera te po kara zan thuman ria nuwa chuan mong kon khodai chuan thlengta pasal tha thlera chuan atlangwal ruai te hna ka thu lovin eng thil ma in ti tura ni lova lalin kan dai lu huna po tu ma in tong ve tura ni lo zona an zo chewani lo chuan atibung muta tlangwal ho chuan ngoi thap lo chul horwal vela kho chung dai lu tin lal in chu an pan ding hala lalin an thlen chuan lu te dilin lal in an handai lu chu lal le upa te chuan an lo mel thap mai lal thang lian chuan khami khualin niang mo koilama tanga local nge mo in ni le halo tia pasal tha thlera chuan lalpa keini mim bung khuwa tanga local kan nia i khuwa hian tuemo mu lok kan du ani ti in ami chu alen kual na sangang mai lal thang lian chuan alo ni mo atu chunge mo muin tum le englam thil nge nia thu thalama niang chu mo lo tile in pasal tha thlera point lalpa thu thalama ni zan ni khadria min phalsak mang chu mo alo tia
an hoi kual vel chuan sui thang nau mut zo lo chuak chia chu mu in a mui chu aliak hlup lal thang lian lam chu mel le thuaya lalpa chuan he buaina te in siam ani lo chuan in du chen chanin om theya ma sela buaina in siam ani chuan katlang wal te an kol fu ania hei hi mong kon khuani ti rherang cheu aron ti fia fak maya pasal tha thlera point ole lalpa kan lom tak zete thlen in tur te da palangai boxia kan chuak le mayange alo ti vele thuaya an chuak ta ani an chuan huwa chuan thlen in po mel masata mai lovin khuwa chu an fang masale te ya an rin le riat ai da in mong kon khuwa chu alo liana chuti lain pasal tha thlera ero atlangwal huai te ril ru ang lo deuh ril ru alo pudai mai thung hetiang kholiana chuan nula po an tam viau ngei dona thingphur po chan chua turan om fo don ti chu achiang hle an kholam an pan le dona mong kon nula tuemotal ton fala mu ngei po atum fel mi mayani adu thu sama phei chuan lal ina a mei che mu ngei khani se atil ru viau bok ni e kan soi ta ang khan pasal tha thlera zet hi zong anei nungma ma ani mele engemaw chen khuan fan hnuwa chuan thlen in tur mel tanin komor fem lampanin in lian hem hom tak salu po in tar tlar dul na chuan mi khualan thlen theile theilo an han zota in chung lamatang chuan khailo lu to mi khual kan hnar ngai lo ve an lo tilang la ka an ni po chu an pen lut khap khap tap kila palian ve tok tak lo thu chuan lo mel uluk her mai pasal tha thlera po tlang nel mel taka pen lut thau thavin tap kila lo thu chuan khoilam atanga local nge moin ni le nel om lutuk lovin alo ti ya pasal tha thlera chuan mim bung khuwa tanga local kan ni ya hei in khuwa chu alian hle mai lo ti ve thuwa in tap kila lo thu bok chuan nia hei kan lian ve ta khop mai eng ti tura kan khuwa chu ron dai lut nge mo in ni chu atile ta in mi khual ruai ho tura local mai kan ni ya amala chu athlen na kan heder lo le ngal lo ti le zatin animo tu chu nge moni don le tap kila lo thu chuan lo tin pasal tha thlera chuan ming chu thang nemi ani ya mim bung mual kil upa fanuani ti na lo chang le mai ani pasal tha thlera hian thang nemi hi ama thuwa khuwa chua sarani ti a hre hau lo kuala azin ruai ho mai tura ain ngai wangin a hriat dan anga chak chuak ve mai ani chuta an thlen in nu chuan thang nemi in tiam ni kan pem pasal tha te ron fuai nula pakhat kha nemi ti chuan ko ngei maya ani po khamim bunga tanga lo pe man ni ya ma silain mi soi chu ani kherang em ti ka khle lo alo ti char chara pasal tha thlera tlangwal ruai te chu an meng bial ko mai an khuwa tanga pem chuak pasal tha zakhina kha ani ngei chu an ring ngal mia maya chu ta tlangwal pakhat chuan a thian pa hne na ekhayo olsam tak chuan kanin ruai hodon hau lo mai an mi soi kha pasal tha khina ni nge yang atia a thian parin dan chia alo ni ve bok chu ta thlera chuan animo khoi lai nge mu an in ni le ba chuan kai ve hrim pu a train ka ba han ring em atia an thlen in nu chuan kanina tonga in nga na chia aswania ni ba chuang kai chin tak teu in mi ruai tur chu ni em ka he chuang lo mim bung khuwa in ni thuin soi khan karil ruwa lon lang zok maya kan soi ve ngot mai ni alo tile zanria bar hun kha alani chia lo bok nen pasal tha thlera chuan tito chuna kapi soina chu iwadak chin hrim te ang nangni chulo omai mai ro ti na tlangwal ruai te chu han mela anni po chuan ni vakal to kan lo omange an lo ti ve mai bok an mela chuan an phur zan to lo ti a hriat thei ti chuan pasal tha thlera te po chuak ngalin an thlen ina tonga in nga na in sak thar ti hriat tak chu akai tren kai chho ngalin kain ommo kan ron loi lut lok thengem ti in chan an hu ma chuan thlera chu kongka chuan a pen luta in chunga lo pasal tha zakhina nu puile thang nemi chuan lo mel kiau mai
thang ne mina chuna mela han mu chu phudeu zokin ma sela a mela ero lau thona le mak tina atilang lem lo pasal tha zakina nu puidar tuwa ki chuan khayo chuna tela ni reng cheu chuan helaya dai ka mu tak cheu chu enge mo in ron ti don le alo ti ya chuna chuan eng ti don ran lo ve kan pasal tha nui kan ron zui ve mai ani alo ti maya chu ta pasal tha thera chuan mim bung khua tanga pe min ni thu kan thria kan ron dak lut mai ani hei hi fanuani ang mo a mel tha le mai atia dar tuwa ki chuan ni e ka fanuani hi lo ti mai in pasal tha thera chuan tunge mo ming ni reng le tia zot lein nemi ani hi thang nemi ti in harin hela nei hau lovin dar tuwa ki chuan atia pasal tha thera chu ameng deu ko ka ani mo mei chemel that tak ani hi ti daila mim bung khua tho thang nemi ti ming pu ve bok upatrial do ka fanu hruai tura local kan nia ati zui ta mia maya chuti lai tak chuan zamua ka dai wak poron ho ve chia anin chunga chuna le mi pakhat mela mu chuan chuna engti turin nge in locala bul deuh makatin chuna eroina chang lo nemi point zamua ka ron thleng ta boka inti huai luin pasal tha thlera chu amel angkel kola kapa nera chuan kalo kir to don lo in ron ti don nia ati ve ta mak pasal tha thlera point soi mai tura khelo nge ni angoi run runa chuta thang nemi hne na ipain min tir miau sia min zui ho nge chu angai mele aron ti le char ma se nemi na chan le ma chuan adu thu nge ani lo chuan aron zui hau lowang cheu tuna hian kan in hi chua san ngal ula athang zamwa ka chona ron ti changkhal mai pasal tha thera chuan nui hak pain khai no pangkol rong tak chui ni don hi pasal tha deng thera hian ka tum to ka hlo cham ngai lo ti in nain hera kong kalam hoya penin lo in peila nak tu ka kan chuak ngalang tia hoilet le chia chu pasal tha zakina ron lu chia nenin tokin chuna mela han mu chuan thilom zia hethiam ngalin pasal tha zakhina chuan khai upatrial do kana ron tir chewani mo enga nge mongal thaseng thon tura in ron chua du zok le alo ti ve mak maya pasal tha thera chuan engtin ma chang lovin tito chuna ikal te ang ti na chua ka chuna po chuan pasal tha zakhina mel zak chungina zui chuak ve le mai an chuan nuwa chuan nema chuan oi ke chuka hlau mai kha pasal thamin mel dan te kha kapa min kaltir mi asu atia zakhina chuan khai nemi hlau reng su nangman kakalange itiani ngot lo chuan khoya ama an nuk lui lo to pang cheu ma se ni engmo ti chung chu thingphur po in chuak lowang che atia nemi tha po chu amuang huai ni inala pasal tha thler te chuak ta po an thlen in an thlen ma dewa chuan dingin chuna chuan pasal tha ikir le mayang ama berin kira tum to silo tul lek lawa buaina ring kan ro lut mai donin ka ria ani atia ma se pasal tha thera chuan khai hi lau ta mai lo aman ho du lo ma sela kan ruai ho tho thowang halo ti tat chuna chuan pompui lo viau ma sela an ho tu pa berin chu tianga ti tlat sia chuan engma asoi chun zom du lawa an thlen in an thlen chuan zanria bar lo hun bok ne zanria te barin an bar kham nuwa chuan zol buk lam chu an pan ve ta ani valu paringa in lo chiao au thua in an khua le engti tura local nge ani ti valu paringa yan lo chiao au thua in an khua le engti tura local nge ani ti te chu alo zota ani po chuan thata ka lo changin valu paringa e chuan ole he zanina mim bung lama tangin khual kan neya kan zol buk darangin khual buan po kan nei tura ngai la leng hon hun lam ngak lovin tuna kan tan mai donani anti tap dapa chuti lai chuan ke rang ate ho point bo bel chuan ron bo liam ve chia bok por thanga chuwa khai khual vor turan omani mo mong pen tor khopin vorilani mai lom aron tilung lunga tlangwal ho chuan lo nui dar chuta ringai chuwa
Kai le kualama tangin tunge ron chuak ma saber don cheule atia. Chuna ron ding chuak ngalin mong kon fiam thu thiam cher pan hleng hlong kap thianga ron ding chuak ve zat. Hoi nge mim bung wal chu nu thloi thua mi kap nim du khopin vor ne kila ni mai lom aron tia tlang wal ho chu an lo khile sung mai. Wal upari ngai chuan. Kai le inin ring mo tran ru le aron tia kap thianga chu ka nga lop. Chuna chuan tha po tho mang si lova chu tia kap thianga han ka nga lop mai chu makati le. Kap thianga chuan. Thai tho dori mo tia ka kang sual dera ni khale. Tite in ti thale ngat te ang atia azol buk thom chu athadara dar kher mai. Walu paina khaile aron ti le rual chuan tang dun ngal phata. Chuna chuan phoi vok tuma tha tho dona piangin kap thianga chu among ti po vina lo op niam man sia maya. Chu ta kap thianga chuan. Ro ke ma kap thianga mong kon sai pa do. Ka thapui ma ding zawan om ngai lo tin voi tuar khopin tan na ron la. Chuna chu sang ta ka kang no done mo ti na ka lai na cheloi chau ringot mai. Kap thianga chuan. Iwan mo le o min thapui kan thode chuan lo kang lui ve la che mo le aron tia chuna po chu anui ho. Chu ti lai tak chuan kap thianga chuan khap ni vela sang turin chuna chu aphoi kang thu ta. Ama ber la chuan. Akang chiang lutuk. Kap mi chaka hian ka phoi kange atia atlan kual ngal puat mong kon tlang wal te po anui dar mai. Atho thum nan tan le dona chuan kap thianga chuan. Ngoi te u ka pe to ngang lo ve. Chu ba ka min ru let palang ti khan du to kang u ti in athut na lam panina kala. Athu zui ta dai. Ti ngai na dang om to hek lo le wal upa poin nui tha chungin. Ole midang ron chuak le mai to u ati tangota. Chu ti lain pasal tha thera chuan chu tiang kap thianga. Fiam thu ne na han che kwal vel chu alo ngai thei mang ter lova. Ron ding chuak ve le ngalin. Khoi nge buan tlak deuh kha ron chuak ula. Khatiang hau huk ang maya phar kwal vak lo tur ngat kha alon ti deuh kher. Zol buk chung chu are thap. Por thanga chu rang lu tu ka ron ding chuakin. Khai mim bung khoti mim tu ber niang mo. Ipian tro reng po pudara thir den sual ang mai ni khale aron ti lang langa an lo nui le dar. Buan tua la chuan in din chilin an puan ven konga ve in chel sakin por thanga chuan. Trang na saro le. Ka dim don hau lo chenia. Ka vor to te reng an pa thei lo zui zel bok. Abeng bula chuan atia. Thera ero chua lo room hut. Walu paina tran tura hanti chuan pasal tha thera chuan vor ngei tumin thapuya han chua. Ma selami buan lai chu tim maya vor chiani mi alo. Sir tluk puya tum la in alo in dai khalman zel bok si. Chu ta por thanga chuan. Trang le deuh te. I tharui i mong bulai che khol kha han mang chuak la aron ti su suwa. Ma se chu pasal tha thera nga i dan ani lo tlat. Alu chu thebakin por thanga bek chu ari rap mai. Ma sela por thanga chuan ai nai na han tau let ve sak maya pasal tha thera lu chu hai chak. Chumi rual chuan por thanga chu tang ngal thutin thera chu akang nola. Por thanga la chuan na se ta ngatin arang takina choi le. Chu tiang chuan a zona voi li ngot choin na ngat le thina. Du to ka nga meu chuan pasal tha thera mel chu nel om lo takani. Ma sela chu ta min meng dik lo chu wal upari ngai chuan lo muin. Ole zanina tan chuan du to kang o. Ka kan khual te khanula han rim pui to u aron tia tlang wal ho po chuan chuak sang. Mim bung wal te chu nula rim turin han som veng yal ma sela an ho tu pa ber chu alung oi lo ti an chian ma wangin tu ma an zui ve talova. Bo bel bo chuaka kot chu alam panin an ho tu pa thera chuak. Kami ring alat sak lovang atile ngal thi. Anaw te ero chu an ngoi thap. Chu ta chuna chuan. Pasal tha le eng tin ye kan om zel don le. Kan mi ruai tur ber la khan le tum to si lova ruwa man nai nem a han tia. Pasal tha thera chuan a chang lok lova lungdowa chuan thu in abi run maya. Naktu ka ho turangin kan chuak anga ma se he kwai kan thlat lovang.
kan mi hruai ho tumpo khanula nia thing phura ron chua huna nei nge to chu kan lo chang do ani tin zanina ka buan puipa kan bi zui boka khatiang takamin ngai nep tua ka en liam mai don lo atia anau te ho chu an ngoi thap an ti tur chu an phur vak lo ani yang ti chuan lung do engemaw chen an thut nuwa chuan zolbuk lam an pan le ta ani chuti lain pasal tha khuang ruma pasal tha thlera te thlen in pa point an mi khwal te chu aring hlel deuh nge ni amel uluk thei hle tu thuan an bar lai chuan thlera chu voin lam chu kan kholam kan pan na ngai to mele kan mi hruai tur ber lain kan ruala kir ve thei ri lo tur thua soi miau mai sia a thei hun nga ka han sam ve ngot la chu kholama ngai tu angai lo tam ve bok ne atia khuang ruma chu animo tluang takin kal to lo ti ve in tuk thuan bar khamare vak lowan thut le nuwa chuan an chuak ta ani pasal tha thlera chu chuna kan mi hruai tum ber te khan kan chuak to ani ti an hriat ve nge hi tha ka ti to iwa mule zok te ang u ti in pasal tha zakhina te in lam chu an pan le ta kongka chuan dakin inomo tia pen lu tin zamua ka chuan alo mel rum hle chuta pasal tha thlera chuan hne mi chu melin nula kan ruala kali tum tak silawa chuan kan kir le mai dona ipa nena thu hil du te nem dam tapina tia thang hne mi chuan kadam ti han phil ula tok mai min ron ngai ven du to su se alo tia deu mak nui hak pa in thlera chuan avahan makte top don ve ti in zamua ka chuan in soi turin soi zo chuan in kal thei to alo tia pasal tha thlera po chu ameng rum ngal al le ma se eng ma soi to lawa chuakin kot chu alaman pan chu pasal tha thlera chu aphun na sakhera mai kot chuan thlen dona chuan por thanga te thian ho nen la in tok zui le nga la pasal tha thlera chu in sum zo lo teu takani por thanga chuan ai khanang ni ho chu kholam panin tum nge in van in akpuar ve atia chuna chuan lo chang watin nia hei kholam kan pan mai nge cham reng chu du mai la kholama ti tura tam ve bok sia alo tia lai tlora pek chuan khai hein pasal tha chu ek chuak in sum ang tro mai la ni chuan atia anui huk pasal tha thlera chuan arun kher mai ti chuan ko chua tanga in thenin ke ranga chuan an pasal tha khalung oi zan lowa chuak awan ang ve aron tia por thanga chuan ni zan lam khan ala ti thin ur dewania min han tau kher lo sela chuka dim ve deuh turania atia anui hak in fiam pa zel chuan kalin an zau pui po chuan in pal thleng ve maya an bu te point kong alo thleng don to ti an mu chuan por thanga chu han ku ko ruya sa ngoi run so in bu chu awahan thave bitina i ki phum tela ni lo mo ti in sang vunga chuan phum mai lo nang hi ek le voi lamte vai lo fun ti lamte i lam chuak reng mai i mui po kha avai lo fun zo vek to kha aron tia an van nui na satak da trang hi an lai tlora pe chu mui vai lo fun pora ati fo pha rengani indi kwal vek ania wangin por thanga te thama chuan an lut khoma an ti nak ma se re po an la thuman lawang tia chuan me chemang ang au thom an hetatlat mai le sunzom le zel tur ti photila har san naum lo chuan nak tuk chol ni zana daru le chan ve a bung ni na ron da le kan tum don nia mutui mang tha phot ule